November ni thum kumin kumsang hi somni pathum Zingkar ma taka khan Haryana Uttar Pradesh Bhagpat district Sisana venga mithi vuina bulnaya kalchuan thil kangrim hi sia a bolho bom bula engamokang covid fit hi muin awa en nai chuan mishing ru niom tak hi suitcase chang chuan hothaya suitcase chu an keu china mishing ruang alo omring maya ti chuan police call ta ni police ten thlen chuan ruang chu me cherwang ti an shithaya mase alo kang chha te to wangin tunge ni an shemai theilo heti lai vekhian nula kumsum ni pani mi Manisha Chauhan chu engma soiluk lawa a na ain lan lo wangin a chianu ngai chalo chuan Manisha cousin Sandip chu chila Sandip chuan mi bo report thelutin tuta chang chuan ruang kang bang chu Manisha Chauhan ni ruang ti sha chwa anita ni Manisha chunga hian enge thlenga tunge thatti in sha thuna chuan in thinarim ve nge yang arwangan mu chwadam po hi kimchangin kantar lang tura nga yang Manisha Chauhan mini tian kauchin hi nula kumsom ni pani upaniin Delhi Noida district Sardarpur venga khosania unaw pani niin a u hi Manish alias Vivek Chauhan niin kumsom ni paruko upania chungku khosak nom pa ngai takania Manisha le apa hi arimpo leya chuti lain anu chuan a u Vivek nen chuan e endana shangin Manisha chu a ang angin a enliam ti thei khopin a thla thlama mase Manisha chuan apa ne thau wangin rilruti shom nan le natnan a man pha ngai lawa mase kumsang hi som pakhat alawin her chwa chuan engkim adanglam zau ta vekani an chung kwa a ama ngai saktu chuna pa chuan cancer natna wangin a boral sana aram le arau hlunei vaibel chenga hu chu an unau tan a chan ve ya anin sem tura tan a hnu chha apa boral hian Manisha hi kumsom mi vel chawala niya apa boral hi atwar leya anu ngai sakna dong lau bok nen anin chunga ngi chuan male kho har takin a huna mang china ni anu hian Manisha tan hian apa ina raw hnu chha ve hi a hel le maya Manisha changvek se adu wangania Manisha chu pasal nei chhuak turalania apa raw khom chan tura omlo atibur mai ni Manisha chu lo chang lian ve zelin mani to ka rero nei chang le chhathem ngai na chang alo she chau ve ya anin chunga chuan tu man an ngai saklo ti jain chataka le kha zera mani in chom theirwala ni vele anin chu chwa san te ril ro ka apa ngai chinin apa sha chengnan aban re ka chuan te tu a chhotira nula te chal thei aron ni veta ka chuan Morina Technologies company ya na thok ve ya he company ya thok tu zinga no pangber niin ngainat a lo leya chhane mangai chinin an na a ha thlak deuh chang poin a me hlim sang chu munwam em reng china ni mase a hlim mel phena hian har sana tam tak a tok ti reng tu man an shat pui selawa a paina a minga ramada te chu anu chuan a u Manisha pechen turin anor sek maya mase ainza che a pa rawin sem ani wangin Manisha chuan a paina a thil hlu nu chhate ama tholawa a u pek chu atum bek lawa a u ai ma hian a pa rawte chu angai hluwa a pain a ti lo dana a thu thuwa ti danglam chu atum lawani hei wang hian anu le anu chepa Manish te chuan kudan thak fo maya chungkam chatin renga an khumin a pa ngai azwa ching khop mai Manishan nupui nei zai rel don ti sha chuan aril ruin ka uin nupui nei huna chuan ani talin min ngai sak ve theanga ka u po a thak danglamanga kalaka a chave deuh tuang tin a u nupui nei tur chu alo phur ve khop mai mase arin phak lo takin a u nupui ber hi alakari lu chha pon sa ber tur alo nereng sia an mau nu thar shekha hi Haryana Sonipat district aminiya atira chuan Manisha laka po a felin anin kom ngei hleya mase san khachu shekha chuan phone a mi pa to emo bethom hi Manisha chuan shain a hnuwa chu mi biak pa chu shekhai ngai zong pawan ti a shezoya Manisha chuan chu tianga an mau noin ngai zong ani chu chalawati in a u Manishan a shia chuan a thinarim don sia shekha chu
angai zong be to lo tur le awin a sha chuan a thina rim tur thu te shil chuan shikha chuan manisha chu do ta po tu ma po le tin angai zong biak po chu ala bereng thawa awire ni ti manisha in a sha tak china phe chuan shikha chuan manisha chu angai thelo chan to le ni manish lain aparam shala duwa vaibel chetela shalna tur a muwa ma se ram phel chau ni lovin alei tu te chuan ram le lam manishai chan ve ram chu an du tel tla wangin manisha chu ram shalna lekha a ming sain durin atia ma se manisha chuan chu tianga aparam ti reral mai mai chu alo du selawa anuin hannor ve chin buk ma se omsia om chuang bok selawa hian nu fathum wana hi shi khaina lo shat ve ta ka le manisha chu anu le manishan engatan man ngai lo ti a shat nuwa phe chuan zana chete ma nei lovin ku thlak te ching chhaw ve ta a mi pati ne na leng chhuak anga puin a an khoma ku te thlaka manisha chuan han chang let ve deuh chin ma se manish chuan anu pui zok a chanzel bok sia an ina chinga chhuat chu a du to hleya hei tiang chunga tlan bo lo chan hi chan chatak chu a om nge yang in lama ti du dana le en chan na tua reng chung hian office lama chuan hlimhmel a pusang ring thawa chum khat office bang ho chu a u te nu paru ma changin thoma sha a manish chu a na changin a bang ma ni ringin room kongka a wo hong dek dek chu shi khale pawan te an lo om dun lai chu phoka hei che chuan a thina ti ur ta hleya a phone phorin anom dan chu video in ala a pawan chu atlan che chuak ngal boka thinrip takin shi khai hne na chuan a om dan le an video de chu a u manish a mo tir tur tho a shil ve ta a asoyang nge in manish office bangron ho chuan manisha chuan video chok mo tirin anupuin awire san thoshila mase shikha chuan a fin phakhar chhoin manisha chuan athanga o tiratuma pawan po manishai kawangin asoi ta dai maya shikha chuan kannu pamin po chena eram song song nei sakche atum wanga ni tin chaphiam hliam hian soya manish chuan anawin aram nei sakatum manga ngai chu athina ur khop mai anupuin annu pomut pindana ngei mi padang ompui ngei ti fiana chatak om chung poin manisha jok chu thilti swal tuwa chuan apo le ta seka kuta thak le ta cham mai ni heta changat phei chuan shikha chuan manisha chu huain an unaw sum nei dan chu angai to ve chanta a abel pa pawan chu chen chong lovin manis po chu chen lovin manishai ram nei saka apasal sum ne na nei chu alawin be sei ve ni manis chu foi porchanin manisha I adam chung hi chuan ram chu I chu sak thei ngai lawang kanu pa po hi minla po chenang tin akar chanta a ti chuan abel pa pawan ama shikha le manis te chuan manishai tha dan tur chu an ngai to chanta ni November ni khat kumsang hi somni pathum zandar ret le chanwia chuan manisha chuan an office chwa sana ina thlen nuwa an chung kwa chuan zanjian eya a chuwa chuan mutna dam doyan tel ti she haulovin chu chu tuiti takin manisha chuan a eya amuda chuak chei chei to tia chuan manish chuan ram shalna tur le kha chuan a ming sain turin a tilea mase manisha chuan adu lo wangin manish le shikha chuan an sui sachana heti la hian shikhai bel pa pawan po omvein ani chuan manishai chu scarf mangin alo rek boka manish chuan lo soi samekin pawanan are hlumdon chuan ata launan shikha chuan manishai ke ya chuan alo man beta ti chuan nula lainat om tak manisha chu angai emem apa fashion ve tho a u manish chuan a that ta ni arwang the thang dan tur an ngai to a suitcase a thunan tuma maselen lo wangin aru te chu an ti tliak le te te ya ti chuan suitcase a chuan an hno lut ta a tu manan sher lo na hmuna chuan arwang chu hal chatan tum ta ni an chena sardarpur chenga kilometer sumsari vela hla bakpat lama sisana venga chuan tlan puin methi vuina bula bolhlo khora chuan suitcase chu petrol thein an halta a jinglama chuan akangral vek tuang tin an tlan santani mase an sha thaulo chu lechu nona wangin akang chaklo hleya jinglama phe chuan borwa ka dai to boknen meyal te chun rem chena al ayin a khu chu tam to zoka
veng mi puite an tho ma chu thu shan ni se tar le upalam chu an tho ma shim boka zingdar nga vela putar pakhat borok thiang hlim dong tura konga kal chuan ruang chu awa mutani athil mute police nena shil no khan police te chuan veng chunga mechia bawan omle omlawan zong kwala ma se chu tiang mi anom si lawa ti chuan ruang chu tunge ni an shilok theilawa abul vela cctv en chuan ruang charna bula zanlama swift desire car tlan chun muta a license plate number an mu thei hlo wangin license number atang chuan Haryana cheng Sony minga register ani ti an she thei ta a Sony chu zong muthwain ani chuan car chu a champa pawan a pek to tholo soya pawana inan kal chuan ani chu alo omlawa alo tlan bo man to ni heti la hian manis le sikha ti chu engma thlenghlawang main an hunan manga manis chu office a kala manisha ero chol la chuang silavin a chanchin soilawa office a kal lowangin a chanchin a shilchin a tho puile a chianu ni bok chuan thil diklo omnia sha tawangin a ril ru nom theilawa manisha la abitlang thei bok chilawa ti chuan manisha in a kazin te zenga arin ngamle a kom ngei a har satna a shilna chin sandip chu manisha ngai venturin a chianu chuan atitani shandip chu manisha itena chuan kalin manisha chu alo umlo ngei maya manis chu manisha omna zotena kola office a kal thuin alo changa mase aukia chuan thil diklo omnia a sha tawangin manisha chu mibo angin purisa a report tani police te chu shikhale manis te ina chuan an kala ani chuan manisha chu office a kal thu an soi nuwa mi pa pakhat nen an tlan bo thu an soi leya manisha chian nuin an chung kwa thil thlengte police a shil shat nu chuan shikhale manisha chunga chuan enge mutak anti an jing ta a ma sefin fiana engma omlavin an man ngot thei selawa ti chuan an phone chu chui zain rel ta ni an location history te an chui nuwa chuan November ni zana Haryana a Sashina venga an kalti an shi thei ta a helai hmuna hian Haryana police te chuan me cherwang kangbang an chhar thu an she zom le nga zat boka ti chuan shikhali manis te chu manishai bawna thuwa chuan mu phurna an nei ni an sha tawangin an man ta ni atira chuan an chung thadu lo hleya mase na deuh chek choka an dok nu le an han pe deuh hlak nu a chuan chekha chuan manisha chu a uire na dal tu ani wang le aram nei te apasal manishan alo itwe boka wangin abel pa pawan tenen an tha thu apuang ta a custodia an kol zui ta a anin puana ba ka hian ruang endik ani nuwa ruang chu manisha chaw hani ruang ti finfia ani ta a pawan chu zon mu alani lawa shikhali maniste custodian da no reilo te a police ten crime scene finfiana anzon lain an rale lama mi pa pakhatin alo thliaring chun muwa pawan ani rinna an ne wangin pan nayan tumlai tak chuan chupa chuan aron kap tamaya pawan ti an chiang buka chupa chu akya chuan an kap ta ni ti chuan ani po hi atlan che thelo wangin an man ve ta buka tuna hian an jal nei hun ngak mekin jela an hun an lamang me kani tun chum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni